Rintei Zunleng, Ziaktu, Lalrammawia Ngente. Kan kalsan hnu chuan Zamlova hnenah chuan, Titeh, Zamlo, i tan thil buai thlak a nih loh chuan Rintei te in hi min kawhhmuh ve hrim hrim teh, i va en ve reng reng teh ang, ka ti ta chawt a. Zamlova chu a han tawi hrat a. Mahse, a chanchin engkim hretu ka ni tih a hrechhuak leh thut a niang. Ni e mawle, kan haw kawngah a lawm a awm, a ti ve ta mai bawk. Kal pahin Zamlova hnenah chuan Vawran Rintei nena an inkar thil min hrilh thenkhat te chu ka sawi a, Zamlova pawhin a hriat chin te a sawi ve bawk a, an chet chhiat tawh dan te min hrilh a. Thawk leh khatah Zamlova chuan kawngthlang lam chu a kawk a, Enteh Pu Siam, Khu khu lawm, Vawra nen kan inkawm tirh a a inluah chu a han ti a, ka han hawi thla a, inhnuai tawp leh hlui tawh zet mai. A bang thing phel a siam, ruah inkum tam tak a nan avanga mawih deuh uar tawh chu ka zu hmu a. Ka rilruah Rinteiin a hliama buaipui dan min hrilh te kha ka hre chhuak a. Ka thlir vang vang a, ka khua a ti har lek lek mai. Ka mitthla ah Vawra hnathawk haw chau taka a lut hnak hnak ni awm te ka hmu a, rui deuh tiang tuanga a lut lai ni awm tak te ka hmu bawk. Thui pawh kan la kal lo, kawn titih dawr te awm thliahna hi kan thleng a, Zamlova chu a ding dat a, dawr zawn kawngpui lehlam chu a han kawk a. Sawlaiah sawn alawm Pu Siam. A han ti ringawt a, kei chuan, Eng chu maw? Rintei te in chu maw? ka ti hu a. Zamlova chu a nui hak a, Zana Vawra nen kan insual chiamna chu maw le? Kan rui lutuk engmah ngaihtuah tawh hek lo i. Ani Rintei te ina leng hreh lah chuan insual a ngam mai si a. Kei a rui phur chuan ka hnuk lui ngawt a, kan insual a, kan buai phah hrep alawm, a ti ta a. Vawra thu min hrilh kha ka hre chhuak a, ka nui a za deuh hle. Zamlova pawh chu ka han melh a, a la zak deuh niin ka hria. Chu kawn zal deuh kiang lawk chu a ni. Kawng chirah Zamlova chu a peng a, thlang lam chu a hawi vang vang a. A rilru luahtu eng emaw tak awm ang mai hian a hrawk a han thian a. A kianga ka va din chuan engmah sawi lovin a thlang lawka in lo ding chu a kawk a. Rintei te in chu a ni maw? Ka han ti hram a, keia pawh eng emaw tak hian min mawlh tlat mai. Kan han thlir dun vang vang a, chu in chu a ni maw? Vawran a harsatna thlentu nia a puh te chenna in chu tiin ka ngaihtuah a. Zamlova chu ka han melh a, a maimi chhing tlat tih ka hmu. Chuta tang chuan a ni, Zamlova leh Vawra chu engkim inhre tawn tak tak a, hmangaihna leh lawmna pawh lo inṭawm, thian tha tih piah lama inthian tha an ni tih ka hriat chian leh zual. Zamlo, zuk len i hre em? ka han ti a. Zamlova chuan min han melh zawk a, a aw a han thian a. Hreh lo ve, ka leng fo alawm, a ti mai a. Rintei te in lam pan chuan zawi muangin kan chhuk thla ta a. In leh a chheh vel chu ka thli thlai ngun hle a. Vawra leh Rintei inngaihzawn lai nen a la in ang che em tih ka hre lo na a, mitthla a chhui dawn tur ka ngah kher mai. Rintei te in chu ka ngaihbel vang nge a reh ngawih ngawih hian ka hre ve ringawt mai a. Vawra rilru ka tawmpui vang pawh a ni mahna. Dik taka sawi chuan la hmu ve miah lo mah ila, Rintei lo chhuak hmuh ka beisei ru ve tlat mai asin. Zamlova chu kawngkhar bulah chuan a ding a, a han ngawi vang vang a, chutah muang chang hian kawngkhar chu a kik ta a. Engin nge ka thau ah min man ka hre lo, Rintei chuan kawng chu min lo hawnsak dawn a hriatna ka nei tlat mai a. Mak ka ti hle, beiseina ka nei ru tlat si a ni. Kawngka chu a rawn inhawng tial tial a, kawngka ah chuan nula ni ngei tur hi a rawn dak a, a ngawin a hmel a tha reuh hle. Rintei chu a thi tawh tih hre lawk lo phei lang chuan Rintei riakah ka ngai ang. Chu nula han tih dawn a, hmel la naupang tak si chuan Mak tih hmel deuh tak hian mi han en a, E, u zam lova ten ni, lo leng ru, a ti ta chul a, tim deuh daih hian kan lut a. Kei chang ka ni lo, zam lova pawh a pangai bik miah lo tih ka hria. Chu tleirawl hnenah chuan zam lova chuan, Nanau, In lo dam em? a han ti a. Rintei nau Vawran a lo sawi fo tawh kha a ni tih hrilh hran ka ngai lo. Nanavi chuan, Dam e, u zam lo, i va lo leng ngai lo ve, a ti a. Zamlova chuan mi han en a, Pu Siam, Rintei nau Nanavi nih hi, a ti a. Nanavi lam a hawi a, Hei hi Pu Siama nih hi, tiin min han inhmelhriat tir nghal a. Nanavi chu zakzum awm tak, mahse puitling tak si a ni tih ka hria. Min han chibai chuan a mit chu a sen deuh tih ka hmu. Zam lovan a u Rintei hming a lam rik chuan a lung a ti chhe deuh tih ka hre nghal mai. Zam lova vek chuan Nanavi hnenah chuan, Nanau, Pu Siama hi i u Vawra thianpa nih hi, a han ti zui a. Nanavi chu a phu deuh zawk tih ka hmu, mahse a insum leh thuai a. U Vawra, a han ti sap a. A hmel danglam chu ka hmu hman tho. Kei chuan, Nanau, i u Vawra chuan a sawi nasa thin che chin. I lo fel em a nih hi, ka han ti a. A rilru no kai chhuak tur danna kawng ka dap nghal a. Nanavi chuan, Teuh lo mai, a han ti a, a ngawi dat a. U Vawra chu a dam a maw? a han ti zui a. Chhan mai ngaihna ka hre lo hle, bah deuh nak hian. Damang, ka ring, tunlai chu kan inhmu ngai vak lo va, ka ti thuai a. An inchhung chu a rukin ka melh kual a, Vawra'n a sawi zin em avangin an thutthleng te chu Vawra leh Rintei thut dunna hnu ni ngeiin ka ring a. Ka hawi kual deuh ruai a, ka lung a leng ru ve hle ringawt. Kan han thut fel chuan zam lova chuan, Nanau, apa ten awm lo em ni? a han ti a. Nanaui chuan, Apa chu awm lova, a nu chu awm, a mu zal a, tiin a chhang a. Ka hmuh chak ber mai chu Rintei thlalak a ni. Bangah an tar leh tar loh ka han enkual ru deuh a, ka hmu mai lo. Zam lova chuan, Hei, Pu Siama hian in in a lo len a chak a, ka rawn hruai a nih hi, i nu chu i va ko hrih em? a han ti a. Nanaui chu rang takin mut pindan lamah a lut phei nghal a. Chutih hlan chuan Zamlova hnenah, Zamlo, Rintei thlalak hi an tar lo a niang a, a thlalak enah dil rawh aw, ka ti a. Zamlova pawh a bu nghat a. Rei vak lovah chuan Rintei nu chu a rawn chhuak ta a ni. Ka beisei ai daihin ka hmu tar. A thawh phan vanga pawr nge ka hre lo na a, a hmelah chuan vei thuk tak a nei tih ka hmuh thuak atang pawhin ka hre thei nghal mai. Kan thu chu min han en a, E, Zamlo, in lo leng a ni maw? I va ngaihawm ve? I thianpa kha tunge? a rawn ti nghal a. A aw chu theih tawp a tih zangkhai a tum na a, a khur deuh tih ka hre reng. Zamlova chuan Rintei nu chu ka hming te hrilhin Vawra nena inhria kan nih thu te a sawi a. Rintei nu chuan a ban a rawn phar chhuak a, kan han inchibai chuan a kut a khur deuh der der tih ka hria a. Ka mit tak phei chu a en lo reng reng. Kei chuan kan lenna chhan te, Vawra nena kan inhriat dan te leh a chanchin min hrilh dan te ka sawi a, kan titi tlang ta a. Nakinah chuan Nanavi a rawn phei a, Zamlova chuan, Nanau, i u album kan lo en ang chu, tiin a han dil a. Nanavi chu a lut thuai a. Nakinah chuan album pathum hi a rawn keng chhuak a. Min rawn pe a, chutah ka kiangah thut hmun a rem a, thlalak te chu min hrilhfiah ta zel reuh va. Rintei thlalak pakhat chu ka han en vang vang a, hlim taka a nui lai a ni. Vawra khan a lo sawifiah thiam khawp mai. A hlim hmel phena a duhawmna te, a ngainat awmna te, a nungchang thatna te chu a lang nghal vek hian ka hria a. Kan Vawran heti tak maia a lo at chilh a, a lo buai phah chu a awm hle tih ka chiang nghal kuar mai. A ha hmai rual that te, a sam sei tak a thlah hnalh mai te chu ka han en vang vangin engvangin nge Vawra chu a hmangaih tlat mai le? Tlangval tha leh fel tak tak a hmu teuh awm si a tih te ka rilru ah a lo lang a. Nula zahawm tak a ni a, A pawn lam lan dan phenah duhawmna riau a nei bawk. A hmel chu mipa duh zawng, mipa ngainat zawng leh nupui atana mipa ten kan duhthusam ang chi hi a ni tih ka hmu chiang ngang mai. Rintei nu pawh chuan a rawn bih ve a, mahse rei a en ngam lo. Lehlam a hawi a, a khur deuh hlak hlak a, ka mitmei a veng bawk si, a lung a chhe bawk si, a lainat awm kher mai. Kei pawh chuan album chu rang takin ka khup a, a dang en tul ka ti lo bawk a. Nanavi chu ka pe a, ani chuan kan thutna sirah chuan a dah a. Vawra chanchin te, Rintei chanchin te sawiin kei pawhin Vawra nena kan inhriat dan te chu ka sawi nial nual a. A harsatna tawh sut kian tuma theihtawp ka lo chhuahpui dan te leh pa ang maia min en a, kan ina a rawn tlang nel dan zawng zawng chu ka sawi ve ta vek a. Nanavi chuan, U zam lo, engatinge U Vawra hi a lo len duh miah lo va? a ti ta khauh mai a. Zam lova chuan chhan ngaihna a hre lo, kei pawhin ka hre bik lo. Rintei nu zawk chuan, Ni e, Vawra hi kan ngai khawp mai a. Nanavi phei chuan a sawi cham chi a. Mami thih hnuah phei hi chuan kan fate zinga mi ang riakah kan ngai a, kan thlalel ve khawp thin. Mahse, Mami hetiang a nih hnu hi chuan a rawn lang duh ta reng reng lo mai a, pawi kan ti ngawt asin, a ti ta var a. Amah vek chuan, Lehlamah chuan Vawra nena kan chhungkaw inkar chanchin hretu in ni a, engmah zep leh i pawh tulin ka hre lo. Kan chhungkua hian Vawra harsatna tawh leh Mami thihna chungchangah hian mawh kan phur lian hle tih pawh kan zep hauh lo. Chu avang tak chuan Vawra lakah hian kan inthlahrung a, hrehawm pawh kan ti. A tan chuan lo len luh chu a hrehawm hle ang tih kan hria a, kan lakah lungawi lohna a la nei cheu a nih pawhin kan hrethiam lutuk. Chuti chung chuan vawikhat tal chu kan inah hian lo leng se kan duh a, a laka kan rilru put hmang te pawh hi a takin rawn hria se kan duh ngawih ngawih a ni. A ti a, a rilru tak tak a sawi tih ka hre chiang khawp mai. Keini pahnih chuan sawi tur kan hre lo, kan ngawi nghiai ringawt mai a, kan ngaihtuahna kan kawm a, tawng hmasa zawk nih kan hre a ni ber mai. Rintei nu vek chuan, Zam lo, hun remchang hmasa berah Vawra chu kan ina leng turin lo sawm ta che. Kan inah hian vawi khat tal lo chuang kai se la, kan chhungkaw phur rit pawh hi a zia awm ngei ka ring tlat a ni. Chuvangin, tun hmaa a chunga kan thil tih dik lo te haiderin lo leng hram se kan duh khawp mai, a ti leh chiar chiar a. Zamlova pawh a inti pachang thei bik lo, a mit a han nuai a, Rintei nu chu a han en a. Tehreng mai, ka hmuh hmasak berah ka lo hrilh anga, keipawhin lo lenpui ka tum dawn nia, a ti sap a. Rintei nu chu a thaw huai hian ka hria a, kei chuan aw then pahin, Ka pi, hei Vawra chungchang avang hian kan buai ru riau mai a, Zamlova nena min tlawh lohna hi a rei tawh a, engmah chanchin a rawn sawi bawk si lo. Vawiinah pawh a inluah te kan va thli thlai a, engmah hriat an lo nei bawk si lo va, kan beidawng ruh ang reng riau va, chungte pawh chu hre ve ula kan duh a ni, a han ti a. Chutah Rintei nu chu hlauhthawn hmel zet hian a rawn dak chhuak a. Engtin maw Vawra chu a chanchin kan hre lo in tia law? A ti tham chiak a, a hmela hlauhthawn a lo lang chu a chiang khawp mai. Nanavi pawh a lo rum deuh hap a, a u Vawra chu a ngaihtuah ve hle tih a chiang ngang mai. Kei chuan chutiang ngaihthat lohna tur phei zawng a ni lovang. Engpawh ni se, hei zam lova nen kan inbe tawn reng a, chanchin kan hriat hmasak berah kan inhrilh dawn nia. Lo ngaihtuah suh u, a dan ve reng a nia. A changin a lo lang a, a reh leh vang vang a. A sul hnute han thli thlai kan duh pah vangin kan lo kal mai a nia. Ngaihthat loh phahna tur zawnga sawi ka ni lo ve, tiin pha aw daih hian ka han hnem a. Chutia ka han tih chuan Rintei nu pawh chu a ngaih a tha leh ta sawt ni hian a lang. Amah chuan, Ni e, a chanchin inhriat hmasak ve leh min han hrilh ve thuai dawn nia. Kan fapa dik takah a nia kan ngaih aw, amah pawh lo hrilh ula, nangni pawhin min lo hriatpui ve teh u, a ti leh vawng vawng a. Keini pawhin hrilh zel kan tiam a, kan chhuah dawn chuan Nanavi chuan Zamlova hnenah, U Zamlo, U Vawra chu lo hruai ngei ngei rawh aw, ka ngai tak tak a nia, a ti leh hram a. Zamlova pawh chuan Nanavi chu duat takin a lu ah a chul a, Nanau, kan hmuh hunah ka rawn hruai ngei ngei ang, a ti a. Rintei te in chu rilru rit ru tak si hian kan chhuahsan leh ta a ni. Vawra chin hre lova han awm ngawt ngawt mai chu. Hrehawm ka tiin thaw i bik thlak ka ti a. A rawn lang leh mai ang chu tia ngaih tih that ka tum mek laiin rilru nawm lohna ka nei ru tlat mai bawk si. Eng em a ti lovang, khawiah emaw a thang bo a ni ang ka tih rualin ram palai lengah a lo thi tlaw reng a nih hlauhna te ka nei thut lawi a. Zamlova hnen atanga vawrah a hmuh thu phone dawn ka beisei ru reng a. Ani lah chu theh hmeh ang hmiahin a reh vang vang mai si. Pathian hnenah ka hlan cham chi a. Kan mut hmuna kan nupa titi luahtu ber pawh vawrah a ni. Hetianga a chanchin chhui ngaihna hre lova ka awm mek lai hian hmana a chanchin min hrilh tum a, a nau Sammy-a leh a zu inthinna nu kha ka hre chhuak zawk a, eng emaw chen chu an hriat ngei ka ring a, mahse Sammy-a te in ka la hre lova, zam lovan a hria ngem ka hre lo. Phone ka chuh lawk a, zam lova ka han zawt chawt a. Ani lah chuan a chanchin hi chu a sawi fo va, mahse tlawh leh a tum tawh tlat lo avangin an awmna reng reng a sawi ka la hre lo. Kei lah in han zawh luih chiam ka hreh si a, tiin min lo chhang a. Han tih vak ngaihna ka hre lo. A ruk a ngaihven reng siin chawlhkar khat a liam a, thawhṭan ni tuk dar sarih vel a ni tawh awm e. Ka phone a rawn ri a. Ka han en chuan zam lovan min rawn call a ni tih ka hria a, phur deuh hian ka han la a. Zam lova chuan, Pu Siam, local TV channel i en em? Hei ka en mek a, breaking news an tih chhuah mek hi, a rawn ti a. A aw ah chuan ngaihthat lohna a lian hle tih a hriat reng. Keia lah chuan TV chu herh nung mai ta nge ti lo chuan, Eng thil nge an tih chhuah a? ka han ti hu a. Zamlova chuan aw khur deuh a, Ruang chhar thu a ni, a han tih chuan ka phu chiang lutuk a, ka handset chu ka thlauh tawp a, ka inngaihtuah harh thuai a, rilru bing map map chungin TV chu ka herh nung a, local channel ka han thlir chuan breaking news an pe mek a lo ni. A hnuaiah hian scroll in tu tih hriat loh ruang chhar tih hi a lo kal zut zut a, chik takin ka han en a. Ruang an hlawm lai te, ruang an chharna, lunglakna kuari thlang kham sang em em mai mawng, ruang lo awmna hmun te an ti lang a. Ruang bera erawh chu puana an tuam a, an zawn mek avangin hriat rual a ni lo. Reporter hmel a lo lang a, chiang zawkin chu ruang chhar chanchin chu a rawn sawi ta. Mipa, kum 30 atanga 40 inkar vela upa a ni. Kamis tial a ha a, Jeans kekawr dalam tawh a ha bawk. A ruang hi a chhiat deuh tawh avangin a puam nasa a, a hmel tak hriat thei a ni lo. Ngo lam, sa tha thaw khat tak, palian lutuk lo niin a lang. Sneaker a bun a, a thil neih dang hmuh a la ni lova, la zawn mek a ni, tiin. Chu report chu ngun takin ka ngaithla a, ka mitthla ah Vawra nen ka hmeh bel zung zung a. Reporter vek chuan, A taksa hliam hnu hma hi mi kut a tuar vang nge? A tlakna a a insawhna tih hriat a la ni lova, a tukhum a dup a, a taksa hmun tinah a duk tluk bawk. Police ten an rawn enfiah a, postmortem tura lak thuai tum a ni, tiin mi thenkhatin kham chhengchhe tak mai, vawk kawng rau pawh tluk lova ruang an zawn chho lai te chu a lo lang a. Kham khawk rawk taka kawng dap chawp a nih avangin ruang hlawm hi hna hau tak zet mai a ni. Chuvang chuan khawvar veleh lak chhuah hna tan nghal a ni chungin duh angin an thawk zung zung thei ta bik lo a ni, tiin a rawn puang leh a. Ka awm a nuam lo tak zet zet a ni. A chanchin an sawi leh Vawra kha a inhmeh thlap vek a. Mahse, a hma a ka hlauhthawn luat vanga ka lo mualpho thelh tawh avang khan theihtawpin ka inthunun a, buai chuk loh tumin ka insum a. Ka rilru erawh buai mam mam tak a ni. Eirawng bawl mek kan nu hnenah thil awm dan ka han hrilh a, ani pawh chu rang takin a lo tlan phei a. Ka hmel a han hmuh chuan a ngaih a tha lo tih ka hre nghal thei. Ka zu ngaihven ange, ka ti a, hmanhmawh takin ka insiam a. Tunge ka zu ngaihven tur pawh sawi hman lo chuan ka tlan chhuak ta hlawk hlawk a, kan nu pawhin engmah min zawt hman lo. Taxi ka la a, ruang an chharna hmun nia an sawi lam pan chuan ka tlan thla ve ta nghal a. Ka zu thlen chuan mi an lo pungkhawm tam khawp mai. Chanchin han zawh ber tur pawh hre lovin a ruang an dahna hmun nia ka rin lam pan chuan mi ka keu sawt sawt a. Kawng sirah ruang chu an lo zalh a, police thenkhat an lo awm a, chanchinbu mite pawh an lo awm bawk. Thlalakna a de zawr zawr a, Ruang rim chu a na hle chungin tuman hlat deuh ta nge an ti hlei lo. Eng han tih theih ka nei lo na a, hnai deuh taka en ka tum tlat avangin leh a thawmhnaw atang talin vawra a nih leh nih loh hriat theih ka inbeisei avangin ka han hnaih lui a, mahse a hmai chiah a lang a, a taksa dang chu an khuh vek avang leh investigation an tih mek avangin va tih danglam a, duh lai lai va en ngawt a remchang si lo. Ruang hmel puam ung tawh, mitmeng de ru mai, damlai hmel pu tawh lo tih chiang tak mai chu ka han thlir vang vang a, ka maimit chhing a, Vawra damlai hmel ka mittha ah chiang zawk a lantir tumin ka rilru ka han sawr bing a, ka han meng a, mithi hmel chu ka han en leh thin, an inanna awm reng reng ka hre thei lo. Chutia ka din reng lai chuan ka hnung lama min kheuh zauh hi awmin ka hria a, ka han en chuan zam lova a lo ni reng. Ka beng bulah hian amah niin i hria em? a han ti sap a, chhan mai ngaihna ka hre lo hle. Ka chiang ngam chiah lo, a danglam nasa em mai a, ka ti ringawt a, ni e, Vawra a ni lo ka ti ngam lo va, a ni ka ti ngam chuang lo, ni thei a ni a, ni lo thei a ni bawk. Kan ngawi dun vang vang a, Vawra chu ang riau a ka hriat rualin ka inring hlel a, A ni lo ka han tih dawnin keimahah hian min mawlhtu a awm tlat a. Rei vak lovah police lam te chuan ruang chu postmortem turin an phur chho va, mipui pawh an ṭin darh zui nghal deuh mai. Zamlova nen chuan ruang chu zui tum lovin eng emaw tak hriat beiseiin kan awm hnufual a. A tlakna ni awm tak kham te chu kan han thlir a, chet sual pala tlak theihna a ni tih hai rual a ni lo. Zurui tan phei chuan vanduaina tawh chu awl tak tur a ni. Ka rilruah thil pakhat a lo lang a, ka handset ka phawrh a, Vawra number ka call chu ka han dial a, a hma a chin hriat lova rei tak a awm tawh hnuah ka biak tlang theih loh ang chiah khan a ngawi leh tlat a. Switch off chu ni chiah in ka hre lo va, signal hmuh that leh that loh vanga reh nia hriatna ka nei a, ka bei a dawng ru hle. Zamlova chu Vawra number ka call chu ka han pe leh hnuhnawh a, ani pawhin a han ti ngial a, mahse awmzia a nei chuang lo. A ruangah khan a handset chu awm sela chuan a directory atangin emaw, A dial number atangin emaw Vawra a nih leh nih loh a hriat chhuah theih ngeiin ka ring a, mahse hma kan la sawn thei der lo. A ruang an chharna hmuna zu chhuk chu tha hle in ka hre na a, police lam te leh midang ten a hnu hma an ching hneh tawh hle tih ka hria a. Chu lo rengah a kal a han kal mai na chi rual a nih loh avangin kan tum duh ta ting tang lo. A ruang an post mortem na lama kal tur taxi kan han melh a, chutia kan nghah mek lai chuan ka handset a rawn ri ṭawt ṭawt a, hmanhmawh taka ka han lak chhuah a, ka han en chuan min rawn call tu chu Vawra a ni tlat mai le, ka phu chiang ngei mai, ka phu nasa lutuk chuan ka handset chu ka thlauh ṭhelh nghe nghe a, Zamlova chuan mak tih hmel tak hian min rawn melh a. Ka hmel chu a hmuh ve leh rang taka rawn pheiin ka handset chu a rawn en a, Vawran min rawn call tih a hmuh chuan ani pawh a hmel a danglam zawk a, mahse lawm hmel a pu chawp chilh a. Ka han insang phek a, aw khur ti tih hian Hello ka han ti a, Vawra aw ka han hre leh tur chuan min ti danglam chiang a ni. Mahse min chhangtu aw chu mipa aw a ni ta hauh lo mai, hmeichhe aw a ni tlat. Min rawn call niin ka hria a, ka awmna ah signal a tha lo va, ka dawng thei lo a nih ka ring, Pasia mai ni em? A rawn ti a, a ngaihna hre lo deuh hian, E, aw, aw ni e, tunge ni aw, Vawra number a ni nange? Ka han ti buh nuai a, lehlama hmeichhe aw chuan, Vawra number chu ni e, eng atan ngei tih a? Tiin min zawt let a. Kei chuan, Vawra chu i mi hriat em ni? Ka han ti ngawt a, ani chu a ngawi dat a, mak ti hmel aw tak hian, Hre thin e, eng atan ngei tih a? A rawn ti leh a, Vawra chu a la dam nia hriatna min rawn pe thar a, ka thin a rawn su dup a. Chu nu kiangah chuan Vawra chu awm ngei a ka ngaih avang leh a la dam tih ka hriat avangin ka thep suai suai ni berin ka hria. Zamlova chu ka kiangah a rawn ding hnai a, ka phone chu loud speaker ah a dah a, ngun takin beng kan chhi dun a, Kan thianpa a nia, a chanchin kan han ngaihven mawle, khawngaihin kan lo be lawk thei angem? Ka han ti a, a reh vang vang a. Chutah, A awm lo tlat, a chin pawh ka hre tawh lo, a rawn ti ta a. Ka rilruah ngaihthat lohna a lo lang vat a, chuti si engtin nge a mobile chu a kawl sak theih? Ringhlel awm taka han zawh chiam chu fel lova ka hriat avangin ka biak dan hmang chu ka thlak vat a. A nih leh a chanchin eng emaw tal min hrilh thei mial lo maw? Kan zawnna rei tawh si a, a awmna emaw tal min hrilh thei em? Ka han ti tawng mai a. Min chhan that duh ka rin loh nen rang deuh mai hian, Thei teh reng e, lo leng rawh u, in duh phawt chuan, a ti a. An veng hming leh ama hming te chu min hrilh ta hlauh va. Zamlova nen chuan kan thaw huai a, phone ka dah rual chuan ruang chu kan um zui ang nge, chu nu chu kan va hmu phawt ang tiin kan inrawn a. Chu nu va hmuh phawt chu tha kan ti dun a, kan thudawn a zirin kan bawh zui zel ang chu kan ti ta zawk. Kan hawna kawng a awm a ni bawk a, tu a nih kan hriat loh kan hmu chak em em si chenna veng lam chu kan pan nghal a. Kawng dung a awm a nih avangin hmuh a har lo. Kan han luh phat atangin zu zuar in a ni tih ka hre thei a, mahse zing lam a la ni bawk a, inleng a lo nei lo hlauh. Min han hmuh chuan a ngaihna hre lo hmel a pu a, mahse rei a ni lo, a hre chhuak leh nghal a ni ang. Nelawm tak hian Pu Siama te ni maw? a lo ti a. Kan han insawi nghal a, Zamlova pawh ka hmel hriat tir nghal bawk a. Kan thu a, titi dang rawlh lovin Vawra chanchin kan sawi nghal bawrh bawrh mai. Chu nu chuan Vawra chu a inleng ber a nih thu a sawi a, a chang leh chhuatah a riak a, a chang leh khawi khawiah emaw a tei vel mai mai thu te, a tihfuh changa inhlawh leh zauh thu te a sawi a, zan lamah erawh a riah ngai loh thu te a sawi bawk. Mahse, hapta hnih khat atang khan a chanchin reng reng a hriat ngai tak loh thu leh a zin bo mai mai nia a rin thu leh a ngaihna a hriat loh thu te a sawi ve ta vek a. Ka hriat chak em em, Vawra handset a lo kawl mai dan pawh hetiang hian a sawi. Vawra hian a mutna velah a thlo a nih ka ring a, a rawn lan loh vang vang hnuah tukhat chu kan inhnuai vel ka han tihfai chuan thingzai kan dahna karah a lo tla zep tlat hi ka hmu a, chunglam chu ka han hawi chho va, chhuat awng zawn tak a nih avangin tu in emaw an thlauh palh a nih dawn hi ka ti a. Ka hawn chho mai a, ka han en ka han en a, ka han hmet chhin a, chutah a hmai darthlalang a Vawra tih inziak leh a number ka han hmuh chuan a ta a ni tih ka hre ta a. A lo kal leh thuai ringin ka call ta char char a, han hman dawn pawhin a thi leh tlat mai a. A hria te ka entirin a charge a ral tawh tih sawiin recharge ngai tih an sawi a. Mahni ta ni lo, chutiang a lo tih ngawt mai chu dika ka hriat loh avangin engtin mah ka ti ta chuang lo va. A battery charge pawh a ral a nih ka ring. Han hman tum pawhin a ngawi tlat mai a, rawn rik leh tut chang chu a nei leh thin. Nimin mai khan Vawra a reh rei tak em avangin leh a phone chu a zawn rin thutna ka nei a, ka pawisa neih ang angin recharge coupon ka han lei a. Ka han leina te hnenah battery ka charge nghal bawk. Tukin khan a nung ve leh chauh a ni, a han ti a. Zamlova nen chuan kan in en a, thil awm dan chu a chiang ta kuarin kan hria. A ni leh ka pi, Vawra chuan a phone a nun leh hnu hian a rawn be reng reng che em? Ka han ti a. Biak pawh ka hre lo, a phone pawh chu han en ve hrim hrim teh u, a ti a, a tho va, a va la ta a. Zamlova chuan an khawih vel a, vawr a ta ngei a ni tih screen a hming lo lang atang chuan hai rual a ni lo. Mahse, silent mode ah a dah tih a hmu nghal a. A call dawn tawh awmna chu a han hmet hawng a, a nui ta sak a. Ka han en ve a, ka number leh Zamlova number a lo tlep tuar mai. Hming lang lo number pahnih rawn lut a lo lang tel ve bawk. Chu hming lang lo number chu Vawran rawn biak pawh a tumna a ni angem? Kan hre tawh bik lo. Chian law law ah tiin incoming calls lo awm chu kan han be let leh a, mahse a ri tut tut ringawt a, a tlang thei reng reng lo. Chu nu chuan I rawn phone lai khan ni danga ka ngaihsak ngai lem loh, he phone hi ka ken lai tak a nia. A rawn khur thut mai a, ka pu nasa lutuk ka thlauh thelh nghe nghe asin. A ti a, a nui hak a. Kei chuan, A nih leh ka pi, Vawra chu a thawmhnaw hak atangin emaw i hre thei angem? ka han ti a. Ani chuan mak tih hmel deuh hian, Aw, engah nge ka hriat lo ang? Vawra'n thawmhnaw dang teh chiam a hak ngai ka hre lo. Hmuh ilang chuan khawi hmunah pawh ka hria ang. Engati nge chutiang te min zawh? a ti a. Ruang chhar a nih thu kan han hrilh chuan engmah a lo la hre ve lo a lo ni a. Vawra a ni thei mai awm em tih kan han en ngial pawh a kan hriat chian theih loh thu leh A hman a nih chuan han enpui atana kan duh thu te kan han hrilh chuan a inpeih thu a sawi nghal thuai a, Vawra zawng a lo hriain a lo ngai pawimawh ve na meuh mai e. Taxi lah a kan tlan chhohna kawngah chuan chu nu chuan Vawra chanchin a hriat ang ang te a sawi bawrh bawrh a, misual hrim hrim nia a hriat loh thu te, Nun kawng rap pelh laklawh han insiam that leh ngaihna hre lo nia a hriat thu te, intihbuaina leh insual rep repna ah chuan a la inlan ve thin na a, mi a sual a hriat ngai loh thu te a sawi a, chu chuan ngaihtuahna min pe thui hle. Zu erawh chu a duh a, a in tam ngai lo thung. A nun a khawhar ru em em a, thian dang kawm lem lo hian a mal tlat mai mai a, a nun hi a ho a ni tawp mai. Lungkham a nei miah lo va. A chang chuan thih daih maia chak thu te a sawi thin tih te thlengin a sawi a. Hnathawh hreh a nei lova, lungla te, leilai te in a thawk lawp lawp a, a hlawh chhuah chu zu manah bawk a khawh ral mai mai a, a chang chuan a ba in zu a insak a, mahse mi thenkhat ang lo taka a bat ral ngai miah loh thu leh dawt sawi a duh miah loh thu te a sawi a, nula lam a ngaihtuah miah lo thung tih te pawh a sawi. Duhse chuan an in velah nula awm tha duh lo lo tla thla an tam mai a. Chung mite chuan beisei chang an nei thin tih te sawiin chung mite chu a han fiam ve zuk zuk thin na a, a taka han kawp a duh miah lo thung niin a lang. Chu nu chuan tum khat vawra thusawi chu mak ka ti khawp a. Hmeichhia hi ka chhiatna a ni a, hmeichhia vang veka he dinhmun atang hi ka ni. Chuvang chuan hmeichhia hi a huatin ka hua ania a ti mauh mai a, mak ka ti hle. Han zawh thui ka chak viau na a, a sawi zui duh loh hmel em avangin engmah ka zawt zui ta lo va, a ti a. Zamlova nen chuan inhre tawn takin kan inmelh ralh ringawt a. A lo chutih vang a nih ka ring, hmeichhia reng reng a buaipui loh. Thenkhat zu ina lo kal te hi chuan hmeichhia an rawn hruai tel zel a, an rawn hruai te lah hi A mipa aia heh leh in thei an ni a, chung mite chu Vawra hian ten hmel zet hian a lo melh thin a. Anni chuan an hre lo mai thei, kei erawh chuan a mizia hi mak ka tih ruk avangin ka thli thlai ru reng a, a awmdan chu ka hre chiang khawp mai, a ti zel a. Kei chuan, A nih leh ka pi, mi pawi a sawi emaw, a tihbuai emaw hriat i nei reng reng em? Ka han ti nawn leh a. Ani chuan. Ka sawi tawh ang kha ni mai. A nun a ning. Mahse mi pawi a sawi ngai lo. Buaina ah pawh a inrawlh lo khawp mai. Zu in thenkhat an inhnial a, insual tuma an intin uaih uaih lai te hian ngawi rengin a lo thlir mai a. Insual tura pawna an chhuah a, midang ten an zui chhuah lai pawh hian hre hlek lo ang mai hian ani chu a thu ngar mai thin a. A hnuah chuan a va chhuak ve leh thin tho nain Mi pawi a sawi ka ring lo, ka hmel hriat ve hma a a lo hriat viau a nih chuan le ka sawi thei lo, a ti a, chu nu chu a ngawi vang vang a. Thawk leh khatah, Ngawi teh u, tum khat a thil sawi mak ka ti em em a awm. Vawra kha chuan nu mawi tiin min ko mai a, zan khat a lo leng chu a ngui zual hle in ka hria a. Nu mawi, tunah chuan tumah hmangaihtu leh lainattu pawh ka nei ta lo. Ka thian tha ber ber te chu ka hmel man ni zo ta. Ka thil tih sual vang leh ka sualna vang liau liau in tu hmangaihna mah ka hlawh zo ta lo. Zu hi in vak vak a, in inhlum mai ka duh. Chhungte duh loh ka nia, chuta chhapah thiante leh zel huat ka ni ta mai hi hrehawm ka ti tak zet a ni. Ka tan dam hian awmzia nei tawh lo, a rawn ti ngui raih mai a, a han ti a. Zam lova a han thaw hak chu ka hria a, a rilru hrehawm dan tur chu ka hriatpui. Tawng erawh ka tawng chhuak lo. Kei chuan chutiang tur a ni ringawt lo asin, mipa i ni a, i rilru ti pau khauh la, a thim lam zawng hlirin thil thlir lo la, vanduai chang a awm a, mahse vanneihna hi i tan a hlat ka ring lo, ka han ti ve ngawt a. Mahse, a benga rawngah a thun hlek lo tih ka chiang khawp mai. Min han en ren rawn a, a mit chu a rilru nat vang leh a zu in in a chiah deuh tawh vang a niang, a sen deuh rum mai a. Numawi, ka hmangaih kha chu la dam se chuan hetiang em em hian ka nun hi a thim lo tur. Mahse, a ti a. A ngawi vang vang a, han zawh chiang ka chak viau na a, a sawi chak loh tur sawi a dawp chhuah a khirh zia ka hriat avangin ka zawt zui duh ta lo a ni. Mi pakhat erawh a sawi fo a awm. Pasiama hi chu a ti ve reng a, a zah zia te, a ngaihsan zia te, a puih nasat zia te hi a sawi a. Mahse, a nun siam that harsa ti em vanga va tih buai reng loh law law tha a hriat thu te a sawi thin. Chu Pasiama a tih chu i nih ngei ka ring a, tih pahin mi han en a. Numawi titi chu ka ngaihthlak ngun em avangin kan kalna chin pawh ka lo hre tawh mang lo va, Chanmari kan lo lut tawh dawn hi a lo ni. Driver hnenah chuan, Civil Hospital-a aw! Ka han ti leh hnuhnawh a. Zamlova chu ka han en a, Numawi thusawi chuan a rilru a khawih tak zet tih a lang reng mai. A maimi chhing tlat a, a thaw leh hap thin a, inthiam lohna leh inchhirna nasa takin a tuam tih ka hria. Tihngaihna ka hre bik si lova, a banah chuan ka han vuan ngawt a. Numawi vek chuan hmun dangah kal loa kan ina rawn tla chut mai a nih vang hian, A chanchin hi thui tak ka hria. Mahse, sawi tul vak lo pawh awm tho. A thian tha, a ngaih em em leh a kawp bera a sawi chu zam lova ni awm e. Thian pa zam lova hi a ti cham chi mai bawk a, a han ti a. Zam lova chu a han en a, Zam lova a tih chu i ni ngei ang tiraw? a han ti zui zat a. Zam lova chu dah pawh a dak chhuak lo. Kei chuan aw tham deuh hian, Ni e, Vawra thian tha ber zam lova chu nih kha, tun thlengah a thian tha ka lo ti thuai a. Numawi bawk chuan, Zam lova chanchin a sawi apiang hian a rilru a hrehawm thin tih ka hria. A chhan chiah a sawi duh lo na a, a lakah thil tihsual a nei a nih ka ring. Hrehawm a ti a, a inchhir a, Pawi a ti tak meuh tih a sawi kuang kuang thin. A sawi tam ber chu nun hi a bul atanga tan theih ni se, nun bul tan that leh hi a chak ber a nih thu hi. Mi khawngaihthlak tak chu a tlingin ka hria, tiin Vawra chanchin a sawi chu a ti tawp ta a ni. Kan ngawi tlang thap a, sawi tur kan hre tawh lo va, Numawi lah insawi zui tur a hre tawh bik lo. Damdawi inzawn kan thleng a, taxi atang chuan kan chhuk a. Pawisa te kan pek zawh chuan hmanhmawh si, hreh ru em em si hian damdawi in lam chu kan pan chho ta a ni. Chutia kan kal chu mumang ang riau hian ka hria a, hmana vawr a, a in awk hlum emaw tia hlauthawng em em a kan kal lai te ka ngaihtuah chhuak a. Tunah hian vawr a ruang chu kan hmu tak tak tawh ang em tih te ka ngaihtuah a, ka tirilah ka khur a. Ruang dahna in kan han thlen chuan a kawtah police thenkhat leh a han zuitu mi thenkhat an lo awm a. Police hnenah chuan, Kha matla ruang kha enfiah kan duh a, a thei em? Ka pi hriat mi hi a nih leh nih loh hi kan en chiang duh a, ka han ti chawt a. Police chuan hawihhawm tak hian, A ni maw? Tunge nih kan hriat loh vangin a laina hnai awm tumah han hriattir ngaihna kan hre si lo va, han en rawh se, postmortem pawh an la ti hman lo va, inchhungah sawn kan mut tawp mai a ni, a ti a. Numawi chu a luh hreh mai ka hlau va, mahse nutling, huaisen leh fel tak a lo ni. Hreh hmel pu miah lo hian kawngkhar lam chu a pan a. Keiin ka zui a, ka hnungah zam lovan Police pa pawh chuan a hnung berah min rawn zui bawk. Kan han luh chuan Police chuan min rawn kal pel a, mithi ruang khuhna puan chu a han keu a. Numawi chuan a hmel atang chuan a hre thei tawh mai bik lo tih a hmel lan dan atang chuan ka hre thei a. Hnar leh hmui hup a ngai si. Police chuan hrethiam takin a taksa pum chu a han hai lang ta a. Numawi rum hak ri ka hriat chuan ka hlauhthawn chu nem ngehin a awm ta tih ka chiang. Zam lova rum hawk ri pawh ka hre chiang ngang mai. Numawi chuan a hnar leh a hmui hupna kut chu thlak thlahin Vawra ruang engmah hre tawh lo chu a chul a, a inhnit ta hlawp hlawp a. Lungchhe em em hian a tap ta hlawp hlawp a. Tap chungin, Vawra! Vawra! tiin a au ta mawlh mawlh a. Chutiang taka vawrah a lo ngaina tih ka hriat chuan ka ngaina chawp chilh nghal a. Zam lova han thlep deuh hnawk chu ka hria a, rang fahran hian ka kuah a. Police pa pawh chuan Numawi chu a rawn kuah ve nghal a, kan chhuak ta a ni. Pawna kan han chhuak chiah chu ding thei ram kan awm lo. Vawra chuan hrehawm takin he khawvel hi a hmang a, tu dawm hlum mah hlawh lovin he khawvel hi a chhuahsan ta a ni. Ka va lainatin ka rilru a van khawih vel e. He khawvelah luhpui a nei loh ang chiahin engmah chhuahpui tur nei lovin a chatuan hmun a pan ta. Saruakin khawvelah a lo piang a, saruak vekin a kir leh ta a ni. Thutthleng zeiah chuan thuin tu mit mai mah veng lovin kan insut a, kan inhnit hlawp hlawp a. Numawi pawh a tap khur char char a ni mai e. Rei tak chhung chu khaw eng hmu turin ka dak chhuak lo. Pathian hnena ka dilna zawng zawng te kha a thlawn zo ta vek niin ka hria a, ka hul vek a, ka ro vawng vawng a. Mumang ang mai ni hian ka hre ber. Police hnenah chuan ruang an buaipui mek chu kan mi hriat a nih thu leh bawi chawmtu tur mi dang an awm loh thu ka hrilh a, postmortem zawh hunah a ruang seng hawi dan tur kan lo ngaihtuah mai dawn nia ka ti a. Zamlova nen chuan kan han inrawn a, han tih dan tur hriat a har kher mai. Khawiah nge kan vui ang? Awmna mumal a nei si lo. Kan veng lamah a ruang la thla ngawt ila, kan khawtlang hruaitute an zahawm viau mai lawng maw? Pu Biaka ka hre chhuak thut a, ka zu phone ta ngawt a. Vawra chanchin chu chip chiar takin ka hrilh a. A ruang han vuina tur hmun dang kan hriat loh thu leh a rem chuan kan in lam a lak mai ka duh dan te thlengin. Pu Biaka chuan, Kan khawtlang hruaitute ka han be rawn ange, a ti a. Ka mobile chu ka dah a, kan ngaichang ta ringawt a. Lo rem ta lo se, Riangvai te thlan mual a vawr a han vui liam ngawt mai chu thil hrehawm tak a ni dawn tih ka chiang em em. Kan rilru baihvai lutuk chuan vawr a thihna avanga kan lungchhiatna pawh min theihnghilh tir phah hial niin ka hria. Zamlova nen chuan sawi tur hre lo, helh kam nei teuh siin kan thu ngawi reng a. Nakinah chuan ka phone a rawn ri a, ka han en chuan Pu Biaka a lo ni. Pu Siam, kan khawtlang hruaitute pawh a theih theih ka han be kual a, helama vui chu a remchan lohna awm an hre lo. Engpawh ni se, ka lo chho ve phawt ang e, a rawn ti a. Pu Biaka chu khawtlang hruaitu nih tling tak a ni ka tih tawh kha. Keini pahnih pawh kan eng a thawl deuh huai a, Pu Biaka chu kan lo nghak ta chawt mai a ni. Ka sana ka han en a, zing dar sawm a lo pel tawh. An tih fel chhung nen hun kan ngah tawh lo hle mai, thlan laih chhung nen. Vui hun nen kan thim mai ang tih pawh ka hlau hlel lo. Pu Biaka chu a lo thleng chho rang khawp mai. Kan VC te nen pawh kan han inbia a. Vuina tur hmun dang a awm chuan loh chuan vui mai pawh an hreh lo tih an sawi a, thlan lai tur pawh kan in au khawm mai ang, khawnge Vawra chu an dah a, a han ti a. Ruang dahna chu ka kawh hmuh a, an la postmortem lo maw? a ti leh a, ka lu ka thing ringawt a, ani pawhin ruang chu en chian chi vakah a ngai lo aniang, ruang dahna ah chuan a lut ta lem lo. Kan venga mi thenkhat chu motor nen an lo thleng nghal hlawm a, Pu Biaka chuan a lo hrilh kual tawh a nih ka ring. Tlangval pakhat chuan, Pu Biak, than lai turin tlangval kan auhkhawm tir nghal mai asin, a rawn ti a. Pu Biaka pawh chuan min rawn melh chungin, A that nasat chu, a ti a, ka thaw nghal huai. Chutiang chuan Vawra ruang postmortem an han ti zo va, kan veng lamah kan la thlah a. In lamah han lak luh chi pawh a nih loh avangin thlanmual lam kan pan nghal a. Pastor remchan lai a lo ni hlauh nen tluang takin kan vui liam ta mai a ni. Sangtei pawh naute hruaiin a lo kal a, kan nu leh ka fapa an tel bawk. Numawi nen Rintei chhungte pawh kan hrilh hman bawk a, an rawn kim thap a. Chung zawng chu Vawra laina neih chhun te kan ni ta. Sangtei leh kan nu lungchhe hmel kha ka mitthla ah a la lang reng a. Ka fapa erawh chuan thil awmzia a la hre lutuk lo bawk. Makti hmel a pu tih loh chu a ngaih em em, a pa Vawra ruang kan vui a ni tih pawh hre lovin a awm a. A ziahawm phian zawk e. Nanavi a khawngaih thlak khawp mai. A tap ri khan tun thleng hian ka rilru a la khawi a ni. Aw, U Vawr! A u kha min han biak rawh aw. Ka duh theih lo, U Vawr. Ka u duh tak i ni asin. Engvangin nge kan hmuh lo ei thih mai le? A ti vawng vawng a nih kha. A ruang kan vui dan kawngah han tih vui vai kan neih leh neih loh lam kan ngaihtuah thei tawh lo va. Mi vak vai vanlai a tla ang mai a nih avangin Zamlova nena kan rimruatna angin kan kalpui ta a ni ber a, a hnuah pawh eng han sawi zui an awm kan hre lo. Vawra kan vui chungchangah kan khawtlang mipuite leh hruaitute rilru thatna chuan min hneh em em mai a, mahni veng mi ang chiah a sawngbawl a, mawihnai taka an vui liam ta kha kan veng mite ka fak tawp thei lo. Zamlova pawhin mak ka tih thu leh a lawm thu a sawi mawlh mawlh a, Pabia ka beng hriatah ngei pawh a lawm thu a sawi cham chi a ni. Tichuan kan nau Vawra chuan he khawvel hi mal taka hmangin a chhan hriat lovin he khawvel hi a lo chhuahsan ta. Mahse, kan khawtlang mipuite felna leh bengvarna avangin a phu loh chawimawina changin thlamuang takin thlanmualah mi pangngai thite chawlhna hmun chu a chang ve ta. A than lung tur chu Zamlova nen kan la siam dawn nia kan ti dun ran a, tunah erawh kan la phun thei mai lo na a, kan la ti ngei ang. A postmortem result ah khan a taksa ah hliam tam tak a awm a, a thihna chhan ber chu a tukhum a sawhna chu niin a lang. A kawchhung lam pawh a chhe hle niin tarlan a ni a, khatiang khawp a sang atanga a tla nih chuan a taksa ah himdam lai a awm kan ring lo reng a. Mi kut tuar nge amah a che sual tih erawh kan hre ta lo. Chhui zui ngaihna teh chiam a awm loh bakah Numawi tawngka atang khan a zurui che sual ta ni bera ngaihna kan nei a. Engmah thubuai han siam emaw, chhui chian tura han thlen emaw pawh kha kan rilruah a awm ta lo a ni. Vawra chungchanga Pathian remruat dan hi mak ka ti thin. Dik tak chuan a thih hmaa chhanchhuahna a chan ka beisei em em a. Chu chu Pathian hnena ka dil ber pawh a ni. Mahse tunah chuan khang zawng zawng kha a thlawn niin a lang ta si. Chunglam rilru ka hre pha lova, ka hlawhchham nia ka inhriatna avanga ka beidawn em em rual hian hetianga harsatna tawk thenkhat Pathian khawngaihna changa hlim taka awm zui ta ka hre nual bawk si a. Ka fapa in, Apa, apa Vawra kha vanramah nge ka lang hrem hmunah? tia min zawh chang phei chuan chhan ngaihna reng ka hre lo. Hrem hmunah tlak chuan ka khawngaih ngawt ang chu. A han tih vang vang tum phei chuan ka lung a che ru hle thin. Ni e, kei pawhin Vawra thlarau chu khawiah nge a kal ang tih ka ngaihtuah thin a. Lalpa, i ang chhungah a thlarau chu seng ang che aw. Ka han ti ngawt thin na a, a nuna inlam letna a tel loh chuan Pathian ang chhung a chang dawn lo tih ka chiang si a, ka rilru a na vawng vawng thin. Pathian hian vawr a nun leh tawp dan atang hian min zirtir tur a nei a ni ang tih ringawt ka ngaihtuah a, a chhanna erawh ka hre thei rih bik lo. Tun thleng hian vawra hian ka rilruah hmun a la chang a, khatiang em em a lainat awm leh baihvai a awm kha. Ka theihnghilh thei lo. Amah vang kha niin ka hria. Tun thleng hian mi chanhai leh vakvai te lainat riauna hi ka nei a. Ka duh angin ka puih thei lo na a, theih ang ang a chhawm dawl a, Pathian thu a tanpui hi ka rawngbawlna ah ka ngai ve tlat a ni. Chhungkaw pangngai tak atanga sei lian a, hringnun rahbi pelh lova Pathian hruaina dawnga ka awm hi. Pathian hnena lawmthu ka sawina a ni a, chhungkaw kehchhiain mihring nuna tihchhiat theih zia ka hriatin Pathian min pek ka nupui leh fanaute tana rintlak leh innghahna tlak ni tura inbuatsaih zel hi ka thinlung a lian ber a ni. Hengte hi khawvela lunghahna mumal pawh nei lo. A thih ni thleng a, a thisen zawmpuite dawmhlum pawh hlawh lova tual thi vawra atanga ka zir chhuah a ni a. Ka dam chhung hian a chanchin leh a thil tawn ka hnena a sawi te kha ka theihnghilh leh tawh lovang. Vawra mang tha le, mang tha ngawih ngawih le. Rinte, nang pawh nangmah ngaia fam ta, i hmangaih vawra kha i ang chhungah lo pawm nang che. Aw le tikhan Rintei zun leng Pu Lalrammawia ngen te ziak chu kan lo chhiar zo ta a. He lehkhabu hi kum 2009 khan tih chhuah a ni a. Tichuan. Mizo Academy of Letters te chuan kum 2009 a lehkhabu chhuak tha ber Book of the Year ah an thlang nghe nghe a ni. Helai an thuziak hi kan chhiar ange. Mizo Academy of Letters Mizoram Book of the Year 2009 Rintei Zunleng Ziaktu Lalrammawia Ngente He lehkhabu hian chhungkua a nu berin pa ber kaihhruaina zui lova kohhran an pensan luih pawizia te, mipat hmeichhiatna hman khaw lovin nuna khawih chhiat theih zia te leh nundan tha leh tih tur dik inkawhhmuhna zawm lova a beidawng zawnga rilru put luih tlat pawizia te, thawnthu ruang am fel taka dinin tawngkam dik leh chhiar nuam takin a ziak a. Chuvangin Mizo Academy of Letters chuan Kum 2009 chhunga Mizo tawnga lehkhabu chhuak zinga tha ber Book of the Year 2009 atan a thlang a ni, tiin Secretary leh President ten hming an sign a ni. He lehkhabu hi keimah ngei pawh hian chhiar man hla ka ti em em a, ka lo chahpui ve nasa em em thin bawk a. Tin, chumi karah chuan heta sawi ang hian zir tur a tam hle in ka hria a. Nula tlangvalna thianghlim taka inngaihzawnna chungchangah te, tin, mipat hmeichhiatna hman khaw lovina nuna khawih pawi dan helaia a rawn sawi ang chi te, nun kawng dik zawh tur pawha kan rilru tih khauh tlat pawizia te kan hmuh a thil tam tak zir tur a awm ka tia, keimah hian ka hlawkpui ber emaw ni chu aw ka tia. A bu pumpui hian ka hlawkpui hi a ni tawp mai. Hei hi ka chhiar thei leh mi chhiar tura Pu Rammawia'n min pek avang pawh hian ka lawm tak zet zet a, a chungah lawmthu ka sawi a, tin min lo ngaihthlak saktute zawng zawng chungah lawmthu ka rawn sawi bawk a ni.